thleng ta an lo thleng ta aw la hei hei la aw hei tunah hianin kan mla thar An in a thleng chet lai tan leh minute 25 bawr vel a ni tunah hian lai dar ruk leh minute 25 bawr vel a ni. Ole ole chin buai lutuk lo aw a ta tawlin a ta tawlin i chin buai lutuk lo ang aw a ta tawlin a ta Kan an kai chho ve dawn a ni khi. Khang kha an tangkaina lai deuh te pawh kha a ni ve deuh a, Robert Romawi rawi te tih te a tikhanin kei pawh chakma tawng ngatin public meeting ah thu ka sawi a. Aw kha kha chu hei chu kha chu QRS i hriat kha tiraw aw a bill a tho lo kha lai kha chu kohhran thil a ni president a rawn thleng e e kuhvit peng i lo lawm teh a aw ale kan ti zo lo lawng e. Vote kan chhiar a nih hi aw. Ka. Pu Thangtea kan politician mihlun tak mai an um takah khan. Ruling party hi party rei lo te la awm chauh an ni a, an la insawm hek lo em em a. Chung angah chuanin an unit an thawhhona tha lova an unit keh leh phir. Khatiang khan thuang hnih thuang thum laia inthen te an lo awm bawk a, chung te pawh chuan tuar ve bawk a. ZIT Management chuan Mari te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te installment in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Hrechianga ngaihven duh tan phone number 9862342903 ah hian englai pawhin biak pawh theih reng an ni e. Awle, Pu Ratkima hi tun ṭuma kan inthlan campaign committee vice chairman a nia, a kha kan hriat kha ṭha a, hei hi Pu Chhante te, Pi Pawhvai te lawm a Mapui chu a let tawh nih ka ring a, hei ka ti pawimawh tak tak te, zawhna chibai kan buk cheu a. Vote chhiarna kal hi ka tum ngai lo khawp mai a, vawi ruk ka tlin tawh lai hian vawi hnih chiah ka la kalin ka ti a, vawi li ka kal tawh lo a. Hmar chu niminah. Duty har tlaiah kan Vice President Pu Zawmawn i kal dawn em a ti a, kal lo mai ang ka ti a, chutah chu ka zu kal ange a ti a, a tha ve ka lo ti hmiah a. Amaherawhchu nimin chawhnu lam khan ka ngaihtuahna ka thlak thleng a, vote tla ka en khan thil 2 khat lek ka sawi duh chu ka kalna chhan a ni. An vote tla kha a tha lutuk a, 73.07, 83.07 percent a tla a, ka tawngkua thuan la lo sela khu lampang mi chi hrang hrang tawmkhawmna kan constituency hi a ni a. Amaherawhchu bial dang tan entawn tlak an nihna hi chawimawi tlak niin ka hria a. 73.07 vote tla kha chuan an thlan tih leh te pawh tu pawh ni se ka tling dawn tih pawh kan la hre chuang lo a. A bial a kha an aia kha aw zo lutuk khan ka hria a. Tin chu bakah heti tak maia politics democracy kan tia mipui thlan tia a aiawh zo deuh mai mihring 73 thlan ni kha zuk hmu ve hrim hrim ka duh tu pawh tling se la chu chu ka kal chhan pakhat pawimawh deuh a ni. Farina chuan by election hi ka vawi khat din na nia a a hnu hian ka din leh tawh pawh hi ka ring tawh mang lo va kan ti teh ang by election kher kher ah chuan chuvang chuan by election a vote an chhiar hi ka tel lo chu Ka dang chung hian reh thei lo keimah ngaihtuah deuh ka siam dawnin ka hria a, chuvang chuan chu chu ka zukal chhan pawimawh deuh a ni. Pahnihna chuan Mamit a kan Central Block te an fak awm thlawt a, amah khawpui bik an kan block te anmahni sum leh pai sengin motor pathumin zan engemaw zat riakin min campaign pui tih ka hria a. Anmahni hmu miah lova vote chhiarna ka kal loh khan keimah hian reh thei lo thil kha awm dawnin ka hria a. Nomination kan file atangin vawiin thleng an tawi awm hi a ropui ka ti lutuk a, chu chu ka kal chhan pawimawh deuh mai pathum a ni tih ka ka tar lang lawk a ni chu kal ka tum lo kha nimin tlai ka tum thut a, Pu Zawma kan Vice President erawh chuan zan lamah ka riak thla nge te a lo zuk riak a. Tin kan PSC member Warlaltuna leh team te, media thenkhat te nen zan an lo zuk te a keini atangin tukin zing dar nga leh zan leh kan chhuak thla a, kawng a lo zia awm deuh a, kan thleng hma khawp mai dar riatah kan thleng daih a, tin chuan hun kan zuk hmang a, counting hall ah kei phei chu ka awm tual chhuak zak a, keini nei dang kha an hmel ka hmu ve dawn maw ka ti khan tumah an lo awm ve si lo a, khua kha a rang reng a, DC nen kan thu dun a ti khan an counting lai engkim a khan chhiar lai kha ka zuk hmuh pui ve ta a, chulai chu thil pakhat kan sawi duh pawimawh deuh mai engvang nge tih khan helam pang kan chhuahsan dan tur kha ka ngaihtuah miah lo va. Hmarawh chu hei kan MLA te an fel a, tin chu bakah helai kan then leh rual te an lo fel a, in lo buai nuai nuai ang tih kha ka ngaihtuah pha vel a, tlin dawn leh dawn loh chiang vek chi loh kha a ni vek mai. Hmarawh chu tla chawp vekin thil helaia eitur tui hnai pawm vak pawh ka ring lo va, lo chang nawk nawk ding a nia, ka lawm hle mai. Tin hei MHP lampang hotu nu ber te. A dawttu tih te in lo awm fur te kan hmuh hian min ti thlamuang ve hrim hrim. Tlin dawn leh dawn loh chian bawk si loh lai hian counting hall a luh a, haw kawng thui deuh mai darkar thum vel tling ka lo haw kha ni ta ang sila tih te kan chhui ve vek a ni. Risk kan la ve tak vek ta rawh Michael, kan haw kan sawi nasa a nia. Kan risk lak hi a calculated ti mai hriat sa risk deuh rawk ti siah si lo. Tihsual palh lo awm, ruling bei bawk si kan nih avang khan kan hmachhawn a kha tihsual palh lo awm thei vek kha nia amaherawhchu Pathian in thil ropui tak min tihsak a ni tih ka chiang khawp mai tih kha kan sawi duh a nih chu. A bial a thil khan Ailawng chu Aizawl changa chil bik phak ka sawi thin a, rei ek te. Khu lama erawh chuan Bangladesh border ah kan bial tam tak pawh khu awm a, a thil khan kawng a tha vak lo tih te zawng zawng kha chu Nuam ka tih zawng ania kawng tha lo tlan hi ka ti thang tawh duh mai. Vawi ruk ka kal chhuak hman a ka lawm khawp a, tin ka lawmna leh deuh chu vote an han thlak zawk chiah kha marpar atang ka suar tluan chho a, khaw tinah. Kan hmuh dan tur tlangpui deuh a kha ka sawi theih nan khan ka rawn hmu vek a, kan hotute khawtinah chuan West Lungdar erawh chuan a khaikhawm na nei mai la, 24 laiin awm sia kil khawr ve bawk sin awmna min ko khawm ang kan ti a min ti a kan kei pawh khawm a, hmun khatah report hrang hrang kan ngaithla tih khan kan zo der a, an hmuh dan tlangpui ka hria a. Nge min zawk thin e tling em an tia ka beisei tih ka chhan na nia. Engzat in nge tih lai takah hian 500 aiin a thlem lo tur a ka ngai ka tia ka la chhang dik ve tlat tih kha kan sawi tur a. 500 aia thlem lo tih chu u pawh a dik ve tho tawh rawh. A tam lam kha chu sawi ur ur chi kha ni lo va kan sawi dik ve mai a. Thil pakhat ka sawi duh em em chu tlin dawn leh dawn lo hi mi pakhat Bible, Pathian thu vawi 300 ka thawn chhiar chhuak tawh hi a awm a, thlarau mi Myanmar-a buai vanglai tak pawha sipai an sawi sak ve miah loh, an check ve ngam miah loh hi a awm a, Pu Biak, Bible kan ti mai, hming pawh a sawi lawng lawng e, tun lawk pawn kan inbia a. I ding a kan tawngtai nga chaw ngei pawhin tling dawn a ti. Rin ngam kha chu har khawp mai. Mar chu rin kha ngai ta. Chu chuan eng eng mai khan min lo hrilh lawk thleng ta ni tih kan sawi duh mai ni chu. Tihian a tak ram nge thawhṭanah program kan la nei dawn a, helaiah sawi chiam kha a ngai lo a, hemi inthlan atana kan hotute pawimawh tak tak kan zir headquarter kan eng nge Election campaign committee te inpekna leh an thil rawmana fel fai tha hle a. I beng lai chuan kan mla te hei kan au rin zawt sai lo an thi a kan han thlah liam tur lawk khan a hnu lawk a hei Pu Chhante te ho kan mla ho zawng zawng kha an insem kual vek a an han fang chhuak khan thui tak kawng ro an thlamuan pha ni tih kan sawi duh a. Tin mek lai chuan Kan AMC lampang kan sawrkar ve bawk nen an ni hi tum hnih an chhuk hlen bawk a. Tin chu bakah campaigner tam tak ka hriat loh lo lut ngawt hi tam tak an awm a ni tih ka sawi duh a. Headquarter pawh kal tlang lo chhung leh khat leh tu tu te emaw hian awm ve teuh a. Tin min tawngtai sak tu te tam tak an awm a ni tih hi ka chiang a. Chumi piah lamah chuan phone leh thil danga A min buaipuitu tam tak an awm a, khang kha kan sawi sawiin ka ring lo va. Tin, he inthlan danglam em em chu heti tak mai dam paw bial kan ngaihven hi nge ni ka ti a. Mizoram chhung chu kawng dangah ta ila, ram pawn Myanmar, Bangladesh, hetah Manipur leh USA thleng pawhin a tel khan a leh khawvel hmun dang dang atang hian telephone ka dawng nawlh nawlh mai a, an ngaihven dan em em hi nge te chhan te te mak khi ka tia thin, a chhan pawhin ka la hre chiah lo a, a pawimawh tawp kawng a ni dawn hi tih kha a ka ngaihtuahna a awm a, tiang chuan hei kan fihlim ta a. Tin, kan inthlan chhoh velah party dang pawh candidate an nei ve vek a, tumah accident kan tawk lo va, motor ah. Tin, chu bakah taksa hrisel lohna engmah taksa harsat kan tawk lo te hi Pathian leh min la ropui tak in ka riak phah te kha kan sawi chak deuh a ni. Pawh ni sela rei tak sawina hun a ni lutuk lo va, hotel lamah te tlema an sawi hlek tur te a la awm dawnin ka ring a. Tin, sorkar ina inthlan buatsaihtu te a ruat. Kan Deputy Commissioner ho mami an che tha hle a, security te a lawmawm a, tin media lampang pawh tul tum chu min thlawp tha hle mai a, lawmthu tam tak hi sawi tur hi a tam em em ringawt mai ni. Thil phalna te kan hun hlu tak kan senso na zawng zawng kha tam tak hi ui nei hian awmin ka hria a, ding thut kan nih hi a buaithlak lai a nia, kan nau hi ti lian. Min kalsan dawn tih kan hre lawk lo va. Chuan September ni li ni thumah candidate kuanga ni li atangin chawl mang loin kan feh chhuak kha nia. Thla ni leh ni li ni nga vel hi chawl mang lo a kan han kal kha nia. A lawmawm ka tia. Tin kan vani em em chu hei hi provide nupa an awm a. An ni chakma zingah chuan hmeichhia mla Leilung pian tir atanga neih vawi khatna a nian ngai hlu a, tin chu bakah an pa khulai khaw chhuak u leh nau nei te ania, tin khulai Western Belt kan ti khawthlang lam reh reh khu MNF pin kan la fai vek mai a. By election hi a vanei thlak ve tho ni chu. Khang mla a bik takin khulaiah Chakma tawng te, Bru tawng thiam te, Pu Zira te ang te kan han nei Bru hminga te pawh a phuah chawp nge ka hre lo, sawi ve deuh nuam a ni ka ro ding a pawh kan hre ve tawh si lo si su le kha ti ve ringawt mai a kei ai thiam lo tur ka ngaih kha a tlak tam ve rial mai a khang kha an tangkai na lai deuh te pawh kha a ni ve deuh a Robert Romawi Rawite tih te a tikhanin Kei pawh chakma tawng ngat in public meeting ah thu ka sawi a, kut an veng ring zawk daih Mizo tawng a sawi a a kha a ni a, a dawng khawp mai, kan hlim tlang, kan in ngai hman khawp mai, a bikin khawthlang lampang, khu lampang phei chu kan inhmuh khat na a nia, chawn chung lampang aiin kan hlim tlang hle ka ria a lawmawm ka tia, pawh ni sela nia sawi dawn chuan sawi tur tam tak a awm a. Ka sawi duh a tawp a, pawimawh ka tih lai ber ka sawi duh chu hei hi a ni. Ah, ruling an vang lai kan ti lo thei lo kum hnih em hun la sawrkar chiah lo va, heti hun lai anga keini opposition ina kan han hmachhawn lai tak hi mi tam berin an ngaihtuahna chuan ruling chan tura ngaih a nia, a dikna lai chin tam tak hun kal tawh a awm bawk a, chutih mek lai chuan kan han ti ve a. Inbuatsaihna hun reng reng kha a awm lo tluk a nia, kan chhuak nghal mai si a. Chuti karah chuan a pawimawh lai ber ka hriat fo a chu, a ber chu Pathian a ni. Kan au a, keini chhungkua pawn kan au lo ve lo a. Mara chu Pu Biaka, Champhai mi, Myanmar mi te pawh nen chu Chumi thusawi ka hriat reng chu i hmaah hian engkim a lo thawhsak tawh che avangin rin tawk rawh a tia, rin tak tak te kha chang chuan a har chang a awm a, har deuh mai nen tling tur anga inngaih ngawt kha tih tur kha ka nei lei ka hre sia. Marawh chu a lo dik tak tak a, Pathianin ka kawng zawng zawk, kan kawng zawng zawk hi min lo sah. Sak vek mai a mak lutuk. Chibai buk a mi in ka luh hi in sang hle atanga sang thum vel ka lut hman in ka hria a. Chuta chibai kan bukna kawngah pawh an mar khua atang hian min vote dawn a ni tih tam tak unit assessment a tel lo hi ka hmu a ni. Chu chu a tak ram buaina hian an rawn pen chhuak nia ka hriat te a lawm ka ti a. Tin, a bik takin kan sorkar hnathawk hi a tam ber hi kan lam hawi zawnga vawiin hian vote thlak hi an to in ka hriat a lo khawp mai tih te kan sawi tel dun chu. Chuan chhuan tur hi ka nei lo khawp mai. Engmah hi chhuan tur kan nei lo a. Kan party awmzia chu kan hre vek a, Pathian leh kan ram tan titu party kan nia, kan ram aiin Pathian dah hmasa ka pawimawh lo tih hi. Kan stand kan dinhmun dik tak hi a ni. Chuvang chuan Pathian min thawhsakna a ropui lutuk a hi. Thil dang sawi pawh hi a kan tum dawn e, ka sawi lo thei lo a, kan dah hmasak tur kan dah hmasak hian thil hi a lo fel a ni tih hi ka hmu chiang a ni. Tun tumah hian a bik takin public meeting kan nei ngai lo re re a, vawi khat mah nei lo tluan chhuak zakin kan awm a. A tawp kharna rawh chuan Silsuri-ah public meeting chu a ni ta ber ang chu ti rawh Piprova kan zuk nei kha nia ni sarih-ah. Chumi hnuah rei ek a zingkarah hei puar ke to nei kan nei a, khami ni vek khan tlaiah Phailengah kan nei leh a, closing function a ni mai a. A tawh ti nge mai kha zawng kha ni. Zai mi ho phei chuan Pu Thangtea campaign-a chu Pawisa lak lut chu kan nei lo hle mai. Zai hi a lo man tawh deuh a, zai lamah hian pawisa kan seng vak lo tih an sawi. Kun thumah chiah kan seng tiin sawi tel a dik awm e. Marpara road a rawh chuan tun chawlhni kal ta khan ka lut phei a, ah campaign committee ho ka lo awm ro ka tia, an lo awm tlem zawng an awm tur ka ngaih kha a lo ni lo a. Kan Silbeson compound pastor quarter kawtah tak mai khan mnf flag tam tawk nen lo au nasa mai a ka inthiam lo kohhran upa ka ni miah a mic nen khan engtin nge an au la pawh ka hre lo chawlni thlai dar thum a nia thu sawi loh theih khan ni ta si lo ka sawi ta chawlni thlai gang te phei chu ni chiah tawh lo marawh chu. A closing dik tak pawh chu a lo ni ta zawk a ni ka dar liah khan kan bang ta. tem khan tulaiah khan chu min vaih liam ve a ni tih te kha kan sawi dawn chu pawh ni sela a lam nei lovin Lalpan thil ropui tak min tih sak a lawmtu kan sawi a hi chawimawina fakna hang zawng zawng min tih sakna hian amah hian a credit kan tia sap tawngin hlawkna chawimawina fakna hi tel vek sela tih ka duh a kei hi ka ni miah lo. Party ang pawn kan ni lo kan ti teh a credit hi Pathian in chang vek sela chawimawina fakna khangkha ka duh em em mai a chu chu pawinei hianin ka rilru a lian em mai a khami te kha kan sawi duh a ni a chakna ni lo thil tih theihna ni hek lo ka thlarau zawkin leh mihring rin chhan ram ban chakna ringa Lalpa hun chhan thinlung neitu chuan chhudeng in awm rawh se a ti a. Chu chu a pawimawh lai tak ning a tia a, kan rinchhan bik kan tluk leh tura tha ber a hi. Vawiin kan hriat nawn fu chuan mak tak maiin kan hriat loh leh kan beisei loh na lamah hian a hnathawih kan hmu dawn zel in ka hria a, ka lawm em em a ni. Keimah mimal thil a ni lova tun tum hi mnf in kan hnehna a ni tih hi kan hriat nawn fo a pawimawhin ka hria a, hei hian thui tak effect tha Hlawkna kan tel tur a awm tih a ngai ila, mnf in a kan hnehna a ni tih hi rilruah hian awm sela, keimah mimal chu min dah bo daih ula, helaiah a lo inlan awm chhun ka nihna zawk a kha ni mai sela tih te hi ka duh thin a, chuvang chuan Pathianin nasa takin hna min thawhsak a, min thawhsak zel ang tih ka ring a, kan candidate pui pakhat pawn min rawn phone a. E lo lu ngai suh, chi ai ve re suh te kan tia kan thla buai ve a ni. A tling ve deuh deuh kha nia, a ka nau tho a nia sai lo hei hi kan kal na in ka hruai ka hruai tawh a nia. A tlawm ti re re sil te kan tia amaherawh chu an tana kan tawngtai sak thleng te pawh kha ka rilru hi chuanin a hreh lo a ni. Heti khawp khan tun tum in thlan hi ka hmachhawn ve ka hria. Ka nih phawrh chhuak ve deuh hlek a ni chu tlem a zawng chuvang chuan hei Winnie a tlai a tak ti zat in han pungkhawm hi a ropui rawh mai a, Pathian hnathawh kan cham tlang a ni. Chuvang chuan ropuina te chawimawina te fakna zawng zawng hi Lalpan khum vek rawh se tih hi ka thuchawp nan ka sawi hman leh lu nih chu ka lawm e. Camel plastic barrel and septic tank tha danglam bik taka siam a lei tawh te inchhir an awm ngai lo. Hrechiang a ngaihven duh tan phone number 8787325719 ah hian biak theih reng kan ni e. Pathian leh kan ram tana kan thawhpui zawng zawng te invain chibai ka buk a che u. Tukinah ka rawn tlai deuh avangin min ngaihtamna ka dil a, ni dangah chuan chhung inkhawm hi ka tlai lo viau a, darkar chanve hma lama ka lo kal hian Tih fuh chuan minute 15 ka rawn thleng tih. Tukin chu darkar khat leh chanve deuh thawh kan rawn thang a, a ngaihna awm ngam lo va a. Mnf Pathian tanpuina kan han chak meuh chuan traffic a zam a nih hi maw ka rawn ti ta ringawt mai. Kan naute nen hetiang tih hria ila, electric veng a lam kawng hnuai emaw, college veng ang aw pawh rawn kual ila kan thleng hma zawk daih dawn a nih hi kan ti a. Chuvangin damte kan awm a thawh tan a, Vanapa Hall-ah Pathian nena lawmthu sawina kan nei a, kan inhmuhkhawm dawn hunah pawh advance hleia traffic hi hisap lawk kan vaiin kan ngai dawn a ni. Thawhtan phei chu rinai hian traffic a zam duh si a, kha kha rilru ah lo nei sa ila kan tlin kan hre chawp chilh si a, tin khatah khan chaw ei nen Insiam nen, traffic jam nen tukin chu a lawmawm a, a lehlamah a buaithlak bawk a, amaherawh chu kan vaiin kan hlim tlang hle, a lawmawm kan ti tak tak a ni. Pu Thangtea pawh vawi tam phone ka tum thin a, ka la phone thei bik lo reng reng. Pu Zawmaerawh chu Ka zuk phone thla mah khutah Mamita hei chaw kan ei kham chiah Mamita kan hotute leh kan lam run kan han tlawm a, a dawtah West Phaileng lamah saw chauh tal chu hawn paini tlawh ang kan rawn ti a ni, Pu Thangte te nen a ti a, Ei tha lutuk rawn tlawh rawh u. A tlai ta sa sa tai lam en lo thlen chuan a tha lo ka ti a. Tichuan a hlim pawh kan hlim tlang tukin chu a tu pawh kan inlawmpui tak tak a ni. Lawmthu kan an sawi hmasa a ni. Engpawh ni sela kan hma mi tena an rawn sawi leh chairman te hun serh hmangtu tena an sawi ang khan Pathian chungah kan lawm a, kha kha kan lawm a nasa ber a ni a. Mnf ina kan tih dan tur dik takin vawiinah chuan kan lawmna kha Lalpa chungah a neih hmasa a ngai a ni. Awle, vawi tam kan sawi tawh angin Purin tluanga van tuaithlak taka hun lo taka min thihsan tan hmun ruakah by-election kan an nei a, Kan huphurh hle mai a, pakhatnah chuan ruling party an ni si a, keini chu engang pawhin tling ila kan ruling party phah chuang dawn lo va. A dawt leh a, mahni lawkah zpm thlipui a tleh a, a a thawm pawh a la reh tha mumal hman lo va. Khati laiin kan an inthlang leh dawn a nia, a va huphurhawm tak em ve aw kan ti a. Tichuan, keini lamah campaign committee te a directorate chi hrang hrang nen kan an bei a, tichuan kan intuklui leh kan Na taka kan inkhawm khawm pawh ni lovin an ni group-in hei thawhlawm an rawn thawh e, chu mite chuan an rawn thawh e an tia, a tam emaw a tlem emaw kan an thawh khawm char char phawt a, khang te kha Pathianin Malasawm a niang. Lehlamah chuan ka ngaihtuah kan khingpui tur te hi ruling party an nia, he inthlan pawimawh zia hria. Mla zawng zawng, minister zawng zawng an sum neih nen an an tang khawm a, keini kan an thawk lawm kha zanawt thawk thei te kha chu a vantlang leh tam lam kan ni mah mah a, kan thawhlawm tling khawm kha tam lo hle. Amaherawh chu Changper 5 sanga 2 Pathianin hma la sawm ang deuh kha a ni ang chu. A daihzai riau a, vote kan hnehna pawh hei vote 45 pawh ni se a lungawi thlak kan tih laiin 500 chuang zetin 560 chuangin kan han hneh hi a va ropui tak em! Pathian malsawmna kan dawng tak tak a ni tih vawiinah hian a chiang a ni. Kan khingpui pui ber ruling party zpm an tan nasat zia hi kan hria a. Chief Minister hovin vau na nen, thlem na nen, tihṭhaih na nen an zu kal a, an ṭhahnem ngai lutuk kha hotupa berin yellow card a zu hmu ta nghe nghe a. Mnf hovin yellow card kan pek a ni hauh lo va. India sorkar ina a huat ber chi, chi leh chi inkara. Buaina a awm hi India internal problem ah chuan a buaithlak ber leh a hlauhawm pakhat a ni. Chumi chu a zu fuih pawrh zawngin Chakma te huat hi kan hruaitu hmasa ten an a chi an lo duh a ti atangin an tan a, kan inhuat theihna tur kha kha nen khan Election Commission in a an huat ber chi khami kha a zuk ti ta a. Tichuan khami thawm hria khan Mizorama Election Commission kan Election Department ten Delhi-a Chief Election Commissioner Office-a an zuk theih thla ta a, anni khan an lo ngai pawimawh em em a, hei hi kan duh loh ber chi a ni. Chuvangin rawn sawi fiah ro u an ti a, zpm President-in a zuk sawi fiah a, chutah an rel chu in insawi fiahna kha kan pawm tawk a tling lo. Chuvangin kan condemn thiam loh kan chantir cho a ni, a ti. Whistle an ha mai a ni lo, yellow card an pe mai a ni lo, kha kha officially in an condemn na kha lehkha in zpm president hnenah an rawn pe a ni. A mak ka ti ang reng chu tukin vanglai ni kha inchhiar a. Kha kha mi pakhatin article a rawn ziak a, vanglai ni khan phur deuh ni awm takin a chhuah leh nghal a. Hei hi Chief Minister tanglai mai ni. Pu Zorama te, Pu Hawla te, Brigadier-a te leh Pu Denga te kha chuan lo sawi ta in Election Commission hian thiam loh ro rawn chan tir pawh ni se. Anni chu Kohhran upa an ni lova zia tak a la awm a, a ti a ni. Tuna mi erawh chu Chief Minister tanglai Kohhran upa berin Election Commission in a thiam loh a chantir a condemn lehkha rawn pe ngat a ni. Khami an thleng hi chu tun hnuah chuan kan fimkhur tlan a va ngai em tih kha tukin vanglai nia khan a rawn chhuak a, a ngaihna pawh ka hre lo khawp a. Chuvangin khang kha vanglai nia min rawn chhuah rawh tiin tun emaw va ziak mah sela khaih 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 an chhuah ngai lo tuna hun lo lo titu kha neitute lam chu awm awm tak a ni. Mahsela phek hmasa lamah khan an rawn tel tlat mai leh nghal a. E kha, heta tang chuan ngaihtuahna chi hrang hrang min siam tir phah ka ti a, a ropui ka ti ngawt mai. Lehlamah chuan kan unaute hi kan sawi angin sorkar in sawhthing a lei a, a leina corruption a awm a, a puangtupa an minister in charge an awm leh nghal a, haa hetianga thil dik lo thu dik pawh An puang ngam zel hi an fak awm a ni ti tawk te lo awm ang reng bawk a. Hmannia ka sawi pa fakel phil a pain hmun danga sawi reng reng suh a ti. A fapaina an melh kawk ni chinah ka pa nen kel an ti a, a pan a va melh kawk a, ka pa mit chu ni chin a kan kel phil mit kha ang mang e ti ta i. Aw, kan tet laia Mizo thawnthu a awm kha, khang te pawh kha kan ang zo ta ni. A enga pawh ni se kan unaute hi an che fuh hlei thei ta lo a ni. Kan candidate kan an tirin a fuh thei tawh bik bawk si lo. Hotupa berin ka anin yellow card nen mnf hovin kan pek ni lo, Delhi lam rawn pek nen an awm bawk si a. Chumi chuti khawpa an tanna karah chuan tunah hian Vote zanga chuanga opposition mahni lawka cyclone zpm cyclone ina a nuai hrep ho kan an ding chhuak leh hi a Pathian malsawmna hi ania a va ropui tak em ve aw ka ti. Tichuan nichina kan sawi ang khan Pathian hnena lawmthu sawina thawhtanah Vanapa Hall-ah neih kan tum a. Theih tawpin veng tin, unit tin a kal pha chin zawng zawng chu lo kal turin kan an sawm cheu a nih kha. ZIT Management chuan Marte chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te installment in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Hrechianga ngaihven duh tan phone number 9862342903 ah hian englai pawhin biak pawh theih reng an ni e. Zoram mipui leh Dampa bial mipuite mnf General Headquarter hmingin chibai ka buk vek a che u. Kan hriat angin kan hnam pasal tha mihuaisen kan mla duh tak Pu Lalrintluanga Sailo chuan hun lo tak maiin min boral san a, a hmun ruak luah turin Dampa bialah by election neih a lo ngai a, tah chuanin sorkar election buaipuitute dan leh thupek kenkawhtute na hma an lakna in election tluang takin kan nei zo ta a, vawiin lamah result kan han puang a, an han chhiar a vote te, chutah chuan mnf in official candidate a kan dah. Kan hotupa Doctor R Lalthangliana hneh taka thlantlin a nih hi Pathian chungah kan lawm tak zet a, a bikin Dampa bial mipuite chungah lawmthu mnf General Headquarter chuan kan sawi tak meuh meuh a ni. Kan hriat angin Mizoramah hian by-election kan nei fo a, Opposition party an tling mawh viau thin a ni. Vawi hnih vel chu opposition party te hi an lo tling ve tawh a, tun hi vawi thumna a ni a. Chutah chuan opposition te an tlin apiang hianin a lehpeka mla election ah chuan sorkarna a inthlak zui ve leh mai thin a. Mnf te pawh 2028 ah hi chuanin Pathian leh mipui zarah sorkar leh pawh kan inbeisei a. Tin. Chutih lai chuan election campaign kan neih hun chhung zawngin party hrang hrang ten thahnem ngai takin kan candidate te an tlin theihna turin theihtawp kan chhuah theuh a. Chutah chuanin kalkawngah te lirtheiah te chuangin harsatna chi hrang hrang tawh theih a ni a. Chung ang karah chuanin party hrang hrang ten harsatna lian lutuk kan tawk lo niin kan hria a, kan lawm tak zet a Pathian chungah pawh lawmthu. awm sela, tina bik takin kan candidate Doctor Arlal Thangliana hianin Dampa bial hi campaign chhung khan vawi ruk a fang chhuak hman a, chuanin campaign zawhah vote thlak tlai atang khan rawn fang leiin a tukah a rawn thir chhuak leh vek a, vawi sarih a fang chhuak tihna a nih chu. Chutiang ang chu kan ni a, tin kan campaigner te an thawk rim a, an bei nasa em em a, kan unit te, kan block te, Dampa bial chhung a kan worker zawng zawng ten thahnem an ngai a, an taima em em a, hnehna Pathian leh mipui zara kan chan chhan te pawh hi ning kan hria kan lawm tak zet a ni. Tin kan candidate hi tawnhriat ngah mi huaisen leh Development chungchangah pawh Minister term thum a nih chhungin a hnuhma kan hmu a, chung a hnuhma hrang hrang kan hmuh zingah chuanin Development Bulldozer han tih mai tur a ni a, mnf party-ah te pawh kan arsi lian zinga mi niin he kan arsi lian kan han thawh chhuah hianin amah pawh kan chhuang a, amaherawhchu enge mipui ngaihdan tur kan hre lo, amaherawhchu mipui ngaihdan kan han hre ta a. A lawmawm kan ti tak zet a, a taimakna te, a thawhrimna te, A inpekna te a ropui kan ti tak zet a, Doctor Thangtea candidate a kan han dah hi kan ti fuh, kan ti sual lo niin kan hria, a lawmawm ka ti tak zet bawk a ni. Chutiang ang chuanin kan campaign au hla chi hrang hrang te kan han nei a, chungah chuan kan strategy, kan campaign dan tura kan ruahmanna a fuh hle in ka hria. Tah chuanin felfai takin khaw hrang hranga campaign dan tur te, a awp dan tur, a enkawl zui dan tur te, kan tawngkam hman dan tur te thlengin kan uluk a, chungah te pawh chuanin kan campaign strategy kha a tawp thlengin kan ruahman ang vekin kan kal thei a, chungte chu kan tihfuh chhan te pawh a niang a. Tin, a dawt leh ah chuanin ruling party hi party rei lo te la awm chauh an ni a, an la insawm nghet lo em em a. Chung angah chuanin an unit an thawh hona tha lo va, an unit keh leh phir khatiang khan thuang hnih thuang thum laia inthen te an lo awm bawk a, chung te pawh chuan tuar ve bawk a. Tin, hei bakah hian Zoram mipui ten kalphung thar enchhin kan duh a, chutiang chuan thahnem ngai takin an bei a, amaherawh chu sawrkarna pawh kan pe a, amaherawh chu kan rin lang leh kan beisei ang a ni lova, buhfai man a let a tih to te, kawngpui an enkawl zawh loh dan te, khatiang khan chi hrang hrang chhiah chi hrang hrang han tih pun te leh tin khami bakah khanin heng petrol leh diesel hmanga atanga ses an lak te heng hi mipuiin kan hre vek a, amaherawh chu kan beisei angin hna an thawh lo vangin tun dinhmun hi kan thleng a ni a, anmahni an candidate te mi tha tak tak te chu ni, amaherawh chu politics ah a ruh a la no ve a, dawhthu a sang tawk lohna te pawh hmuh in kan inhria a, chutah chuan an candidate te pawh lung. Lung lung si taka kan candidate a ni tih a han puan nawn leh ngai hial khawp khanin press conference te koin chutiang chu chu an dinhmun a ni a. A tawp lamah phei hi chuan ruling party an nin avang vangin an candidate thawm hriat tur leh hmuh tur a awm lo va, social media lamah te hmuh tur a awm lo va, tin Dampa bial chhunga an hmalak dan tur te ruahmanna nei fel lo avangin an hmachhawp leh ruahmanna te mipui ten an hriat tlat lo vang khanin Candidate zuar lovin ruling party khan zuar nasa hle mai a, sum leh pai pawh a leng nasa a, tin intiamna chi hrang hrang mipui han vau na ang thawm ang chi te kha awm a pawi kan ti khawp mai a, chutiang te chu kan ni a, amaherawh chu Pathianin min awmpui a, mnf party kan campaign na zawng zawngah Dampa bial mipui te rilru tihna te maw inpawi kan lo sawi te pawh awm ang, chungah te chuan min ngaidam turin kan han ngen chauh a, chutih lai chuanin kan chak danah mite rilru tihnat kan tum hauh lo va, Pathian malsawmna liau liau a ni tih kan hria a, chuvang chuanin theihtawp chhuah Doctor R Lalthangliana Dampa bialtu mla thar hianin kan ram dinchhuahna tur te, kan hnam dinchhuahna tur te, kan sakhaw himna tur te a rorelna khawl hma a zam hauh lo va, dinga a beih theihna turin in mi tawngtai puina kan han ngen duh a. Mnf General Headquarter chuan vawiin lamah hei kan hriat angin Mizo hnam runah kan President Pu Zoramthanga hovin hun kan han hmang a, kan lawm khawp mai a, phur pawh kan phur phah a ni. Tukinah vote chhiarna hmunah Mamitah hian kan candidate Doctor Lalthangliana bakah Pu Vanlalzawma, kan Vice President, Campaign Chairman ni bawk te, kan General Secretary eng emaw zat leh kan Mamit bialtu mla Engineer H Lalzirliana te a hmunah thuin vote chhiar zawhah Mamit Mizo hnam runah inkhawmna tawi an hmang a. Chuanin an hman zawh West Phailengah an phei leng a, lawmthu sawina te an nei zawh Aizawl an lo thleng chho dawn a ni. Chutiang ang chuan thaw tan ni ah hian Pathian hnenah lawmthu sawi hi kan ba a ni. Kan lawm em a, heng kan lawmthu a hi kan sawi ve tur a ni tiin Vanapa Hall ah chhun dar 12 ah hun kan hmang ang a, chutah chuan zaithiam tak tak te tin kan thlan thar Pu Doctor R Lalthangliana leh Pu Zoramthanga ten hun an hmang a, chumi bakah chuan Pi Lalbiak Thuami, Pu Lalrintluanga Sailo nupui in hun a hmang bawk ang a, chutiang chuan party nupui leh Min lawmpuitu, min duhsaktute pawh lo tel vek turin mnf General Headquarter chuan kan sawm tak meuh meuh cheu a ni e. Camel plastic barrel and septic tank tha danglam bik taka siam a lei tawhte inchhir an awm ngai lo. Hrechiang a ngaihven duh tan phone number 8787325719 ah hian biak theih reng kan ni e. Hmasa chuanin Pu Sailo kha hei an sorkar lai a ni bawk a, chuvang chuanin a chan kha an tha deuh tur awm mang e aw kan ti a, amaherawhchu chu Pu Thangtea kan politician mihlun tak mai an awm takah khan Sailo tan kha chuanin a harsa awm mang e aw tihna ka nei a, chuvang chuan Pu Thangtea politics a experience nei tha mi tha a lo ni bawk si nen an ni kha a inchhur bing turah khan kan ngai nghal ringawt a. Hei hun a lo kal zel a, campaign te an han beih chho ah khan hei nangmahni youtuber ho ina public opinion in han siam tak ah khanin Pu Thangtea hming kha a ri ring ta riau mai a, chuvang chuan Pu Thangtea a ni nge nge hi chuan hnehna chang mai ang aw tihna thinlung kha chu kan nei a ni. Chuan hun a lo kal zel a. Hei campaign te an zo a, Pu Thangtea chu hei a lo tling ta a, a lawmpui awm ka ti a, tin chutiangin Sailo pawh a vawi hnih tlakna tur a nia, a a khawngaih thlak a, a lainat awm a, political line ah te pawh hianin a ti rau lo bawk a, ti zel sela tling hun te pawh chu a nei ve mahna tih kha ka thinlung chu a ni ka ngaihtuah. Awle, tichuanin i lo rin lawk danah chuan Sailo i ring ru ve deuh hlek a, za a sawmruk bawr vel chuan. Mahse a tawp lamah chuan U Thangtea hming pawh kha a ri zing a ri na hle mai a, tichuan inthlan boruak inthlan vote chhiar hma boruak thawm kha result ah khan a lo lang chhuak ta a ni maw Berana? Aw awle. An sawi bel duh teuh mai Pu BM. Aaa aw nia hei Pu Thangte te mi tha an nia nia Kristian na rinna kawngah pawh kohhran upa te an nia tin politics ah experience an lo nei a ram leh hnam hruaitu tan leh a bial te tan chuanin a tha ber mai ni hian ka hriatpui a. An bialte tan pawh Thangte'n a theih tawp an chhuang a, an hma lampang hun chu a eng zel tura kan beiseipui a ni. Tunlai ei tur changkang leh tuihnai tak tak India ram chhung leh ram pawn ami zawrhna hmunpui Orchid Enterprise Aizawl Zarkawt hi lo bel chiang ve teh. Wholesale leh Retail a zuar duh tan phone number 8787649470 hian englai pawhin biak theih reng kan ni e.